October ni li, Thinlung inenfiahna leh mahni inendikna. Aw Pathian, ngun takin mi en chhuak la, ka thinlung hi hria ang che. Mi fiah la, ka ngaihtuahna te hi hria ang che. Keimahah hian suahsualna kawng reng reng a awm nge awm lo en la, chatuan kawngah chuan min hruai ang che. Psalm 39 chang 23 leh hnih li. Krista vana a lawn hnu khan zirtirte chu Pathian hnena dilna tlawm tak thlen turin hmun pakhatah an awm khawm a. Thinlung inenfiah leh mahni inenletna te chu ni sawm chhung an neih hnuin Thlarau Thianghlim chu Thlarau Temple-te tih thianghlim leh hlan thar chu luah turin a lo thleng a. Thinlung tinte chu thlarauvin an khat a, a mite hnena van malsawmna zinga duhawm ber vur chu Pathian thuneihna leh a duhzawng a ni tih entir nan a ni. Enge a rah chhuah? Ni khatah mi sang tam tak an piang thar a, thlarau ngun hnam chu ding leh veiah vei tawn a ni a. Thil tih theihna nena tah hriam thar niin nunna leh thlarau ruhtuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a. Milem biakna nena chawhpawlh mipuite chibai bukna chu tihtlawm a ni a. Pathian Lalrama bial tharte belhchhah a ni a, ram ro leh ṭiau tawh ten amah fakna an au chhuahpui a. Ringtu piang tharte chu Pathian tan thil tih theihna nung an lo ni a, hla thar sain chung nung bera chu an fak a. Thlarau thunun niin an unauteah Krista chu an hmu a, thil pakhat chiah tuipui a ni. Thupui pakhat chuan thupui dang zawng zawng te chu a chhilh a, chu chu Krista ang nih tih leh Krista hna thawh ve a ni. Phur leh thahnem ngai taka intanpui tawnin thungil neite sawi a, duhsakna thilte intihsak a ni. An zahin Krista Lalram zohna turin theihtawp an chhuah tang a, ringtu mipuite chu rilru hmun khat leh ngaihtuahna hmun khatin an awm a. Zirtirtu Ropuia khan zirtir 12 teah khan thutak dawidim kha a lo phum tawh a, heng zirtirte hi khawvel hnena thutak puang tura Pathian kuta hmanrua te an ni. Chung lam thil tih theihna thuam an ni a, chhandamtu tho leh a chuan an ni chu thawk khumin an hnenah, Thlarau Thianghlim dawng rawh u, a ti a. Thlarau thawk khumna dawngin thutak hretua tang turin an kal chhuak a. Chutiangin Pathian chuan tunah hian a chhiahhlawhte chu an hnena a pek thuchah kenga kal chhuak turin a duh a. Mahse, Thlarau Thianghlim an dawn hma loh chuan thil tih theihna nen thuchah an puang thei si lo. Thlarau an dawn hma loh chuan anmahni hmanga Pathianin enge a tih theih an hre rih lo.